edle Loren te nupa chuan thil mak le rap thak tak an ton te mi pui ma a an lo soi mol mola Roger te chung kwa chu an in thara in suan lutin an la chang cheve le a in chung an han lut chu an ui vul lai chu alut ve du ta haulo Roger le Caroline te hian fanu thlir panga an neya chun lama chuan an fanu April chuan an in hnunglam thingkung bula bom charin achunga chuan adar thalang a om boka zanlama chuan an fa te chu in fiamin an fanu Nancy chuan banga thing in bel chu ti tlapalin an pa ber Roger chu an shil ngal vata Roger chuan en fia ngalin an thil ti chiat chuan in hnuai lam lu thak na apo ti awa mu a churuma chuan piano lui to tak te mu in room chunga bungrodang te chu ain fiang halbok zanlama chuan an ui chu mu nei ni om takin pon lama chuan abau chiam maya zinga chuan Caroline chuan ataksa a duklo om ringot mai te chu mu in angai na shelo takin alo thlir vungvunga an ina san om ho a han en le chu dar thum le minute saria alo thivek ti a mu bok afa te po chuan pon lama an ui thlun lo thingut mai chu an lo mu ve le a et chuan an nu pa an siam thlarau lam thil ne na in nam hnoi te da khom na museum an in hnuai an da chu chanchin bumi pakhat alo fan puya museum a bungro an da khom te chu in thoi na emo thlarau lam ne na in nam hnoi na nei vek ani thu shilin thakhat dana puithiamin hlan thiang limna anei zia thu a shilbok mitam takin boina an to pha na nautelem anabel an ti chu a ko mu le a Roger te chung ko po ngai thalo takin anina chuan an la om chun zom zela zana tui taka an mutlai chuan an fanu Christine ke chu khumong lama tangin an lo po sak chen mai Christine chu lo harin thilrim chetak a shengal Cindy po tho a in a u Andrea thom hudana chu alo tau soka atuka chuan Caroline chuan atak samundanga po duk alo am belle ti muin angaya tha thei tolo Roger pon lama Parvati lo om le ngut mai chu muin makati kher mai chun lama chuan Caroline le afanu April te chau chuan inan ngak thina Caroline chuan Aprilin ruma mi tu emo alo bemol mol chu muin room chunga valu chuan ama chawin alo om ti awamu April chuan anu chu mituam chunga in biruk siak lo somin Carolinin mituam chunga Aprili azon lai chuan ahnung lam thomno dana chu ama in aloin honga thomno kara tang chuan mi tu emo in kutlo bengin Caroline chuan afanu ni ringin avadap ngal mase April chu amalama chuan loin lan thutin Caroline chuan makati khermai zana tui taka an mutlai chuan Christine ke chu mi tu emo in an lo potle tawak maya Christian chuan room kong ka phena mi tu emo ding chu muchun zomin Nancy ro chuan engma a mu velo thung Roger le Caroline tengai po a tha thei to lo atuk zana chuan no pang in fiam thom she in Caroline chuan mutura shiltura avalut chu tui takin an lo muto ti avamu no pang nuiri le bungroke darri te rechun zomin banga an thil tar te chu atla dar vek aloni thom dang a hriat awangin in hnuai lama chuan a chuk le a in hnuai bungro dana kongka chu ama a loin hongin Caroline chuan rugru an ni ringin kongka akal nan tur thu a hril churu ma chua san don lai chuan kongka chu nataka loin kharin stepa chuan alum hal bungro phena tang chuan mi tu emo in bollo vom chuakin a hlau khermai stepa chuan man mo taka tlan chawin an lai chit chu a thim hal ma se noal da fu in thuiwak lo chu a mule theya abul maya chuan kut an lo beng le ta thut mai Andrea pon Cindy thowa in thomno dana alo tawle sok mai chu mu in a tho chuaka
akhum lama shruain amut tirlai chuan thomhno dana kongka chu zoi muangin aloin hong le ta enria chuan thomhno dana chu va en fi in engma a mulem lo mase achunga tang chuan ram huai rap omjet main alo thlir reng ti mu in alo zuan ta thut mai Roger pon lama tang chuan an thom chu she in man mo takin alo tlan lut ngal in hnuai lama tang Caroline chu kongka hon sakin an fa te ngai ventur chuan an tlan chho wata an vatlen chuan enria chuan ram huai rap omjet main alo be thu te shilin Roger te chung ko chu an chi aina sa hle a Edward le Lorraine te pon University pakhata tharau sualin ati buai an buai puilai video te entirin an lo shil fi mola chung ho jinga chuan Roger anu pui Caroline po lo telve in program an manzo chuan Edward le Lorraine te chu adina kal turin asoma Caroline in angen nasat ema wangin Edward le Lorraine te chu vakalin Roger le Caroline te chuan an Hilton te chu an lo shil mol Until ton chuan zual lam apan zel thu le thilrim chetak an shet thin thu te shilin anin lu tira tanga until ton zong chu an shila et chuan until ton mek chu tharau sual loin larna ani thu shilin Roger tenu pa chuan in huai bungro dana lama chuan an shuai thangal Lorraine chuan churuma chuan thil dang lam tak alo thleng to ti a she theya Edward and Caroline thu soite alo record lai chuan Lorraine pon April chu alo kom ve thunga April chuan thingkung bula athil char chu lo entirin Lorraine in April box char chunga dar thalanga tang chuan anung lama no panglo ding chu ahmuta thut mai chu no pang chu Aprilin athian ni a soi Rory alo ni April thil charna hmuna chuan Lorraine chu vakal ngalin an chung ko ti buai thin tu tharau rap omzet mai chu awang mungal Lorraine chuan Roger te nu pa hna chuan an in chu tharau sual le chak takin a chen chil thu shilin an in a thlen tir phata tangin an hnung lama hlim thladum vek a mungal thu a hril bok chu hlim thla chuan an chung ko chu zui zelin et chuan tharau no chuan an nei a tul thu alo soi vele Mase chu thil ti tur chuan Koshan lamin finfiena an mu phot angai thu soin Lorraine pon anina chuan tharau pakhat ai tam anom thu le anjinga pakhat chau chu tharau sual ani thu alo soi ve bok Zanlama Edward chuan chuna Roger le Caroline te o a record chu lo playin ama tong chau chu aloin record ti an shenghal Lorraine chuan chuin satunu pui betseda chu doilam thil boi pui thin ani thu lo soin afa nisari chia upa chu inthoina atana aman nuwa apasalin athil ti ariat chu awanga anin hnunglam thingkunga ain o hlum thu alo soya chung thil thlen nuwa chuan anina chuan thina athleng chun zom ta zela no pang pakhat Rory thi thu te le anu po anin nuaya ain o hlum thu te alo soi chuak bok chu in lu tu boral ta te chungchang chu soi chun zom zelin an recorder chu ama in alo in play ta thut mai voice recorder chuan etu ta obaka ram huai orap omzet mai alo in record tel bok an sana anan en chu jingdar thumle minute sari chia alo ni Koshana finfiena thelu tur boipui turin Roger te in lampanin an kal le a Anjinga chuan police officer Brett le an mani tranpui tura an som dru te po an tel ve bok Lorraine chuan an chung ko thalak chu lo enin an chung ko hlim thin zia te a hriat thiam pui theya et chuan in chunga chuan Hollywood tar lo the kolin an buai lui lai chuan in hnuai lu no kongka chu ama in alo in hong le ngal fiatumin in hnuaya chuan chukin an be sei ang ero an mulo in chung lampana an cholai chuan kongka chu nataka loin kharin chumi zan chuan thom dang hriat an nei lem lo ani atuka chuan tuk thuan te ei hovin et chuan Caroline chu cholha dam turin alo shila Lorraine an pon phote aseng lai chuan thil dang lam tak a thleng le ta an pon pho chuan mu theilo rong am chu khu in pon chu in chung lama thli in a chem le a tharau sual chu in chung lama chuan mu chun zomin Lorraine chu man mo takin atlan chho ngal
mà se in nei tu nu Caroline chu betseda thlarawin alo lu khung man to a zan lama officer bread chuan mei se o she in chokalama chuan mei che thlaraw a mu vele ngal Cindy thowa chu entry room lam panakalin kongka chu natakin aloin khar le a Cindy in chung lam pana akal lai khan thlaraw a muruala thla in le the camera an kam chuan thla alo lak saka Cindy chu zui ngalin an muzo ta tlat lo mai UV light manga akal na an zon kual nu chuan thom no dana phen bangku a alo thu reng chu an mu a April chuan July mun chu roria om thin na ani thu alo soi ve bok roria om na muna chuan Lorraine chu valutin naupang infiam na music box lo om thin na le in olum na tur sri valsa awa mu a adin na thing chu tliak thutin Lorraine chu in nuai lama atlangal Lorraine chu tho chuak ngalin music box a dar thalanga tang chuan anung lama roria nu tharau lung chetaka atrap awamu roria nu tharau chuan minti tirani adi nu chuan abo zuya betseda tharau loin lan chun zomin Lorraine chu man mo takin atlan chengal betseda chuan athi or laya chuan lo man manin afanu judi in apek thi chu ati chatta a inchung a chonu chuan tharau sualin no pangtenun na alak theinan annu te alu khung thin thu asoya chuti lai chuan banga an cross tar chu lo tla in Nancy chu mu theilovin asama tangin alo nuk ngal midang ho chuan boipuin omzui zel na chi a an ngai lo wangin Roger te chung kwa chuan in chu an chua sana et chuan Roger nena chuan an in chu an then thiang lim tur thu alo shil ve bok Lorraine pon in nung lama chuan afanu ang tak lo lang chu mu in man mo takin anu nena chuan afanu judidin munzotin akol ngal Lorraine chuan Edward nena chuan afanu ruang ni om tak amu thu shilin chu warning ani thu a hil bok Edward le Lorraine te chu fin thia na an nei ang te kengin chulai bial tu pastor nena chuan an kala Roger te chung ko thil ton te chu shilin pastor chuan Roger te chung ko chu Catholic an ni lo awangin rorel na sang zoka alo thlen phot tur thu a hila in noya Lorraine thitang mangkhan betseda tharau chuan judi nen awa thleng theya akeya nataka alo po awangin judi muhil chu alo har hlol mai anu le pa te alo hoto angain room atang chuan a chuak ngal anu le pa museum siam kongka chu alo in honba ka nautelem Annabel po room chunga chuan alo om tolowa a room lama kir atum lai chuan betseda tharau chu loin lanin Annabel po alo poma betseda tharawin ati lum ma chuan anu le pa te chu lo thlengin an chan him theita shramani Christine le April te hruain Caroline po anin lampanin aloin khalve meka Rogeran chu thua hriat rual chuan ettenu pa akolvat Lorraine chuan tharau sualin afate in thoina atana ti hlum tir atum ti alo hre thiam ngal anin lama chuan man mo taka kal ngalin Caroline in Christine tha atum lai chuan anwa chan chuak man shramani Christine chu kara thutirin April laulu tuk chu atlan cheve bok Caroline chu man betin hroi chua antuma mase athunun tu tharau chuan alo rem ti haulo ataksa chu ti kan sakin Lorraine chuan aom dana tang chuan alo hre thiam thuaya tharau sual chuan Caroline chu in hnoi lama nuk lut le in midang ho po chuan an zui ve ngal dru po April chu alo zong ve mek bok Caroline chu achakin an chel bet hlei thei ta haulo ama man be tum tu te chu beiletin puana an tuam nu chuan thut pha an phor bet thei ta shramani du than tur dang an nei lo wangin Edward chuan ramhoi no chuana chu ama boipui mai atum ta mase betseda tharau chu ayana sa a lo che in an phor ben atang chuan boruaka akang ta vu mai Edward chuan chunzom zelin Caroline chu chuata alo tla a Drupon April chu lo zong mu in Caroline chu April tha tumin atlan chuak ngal mase atha main et chuan tharau sual no chuan chu chunzomin betseda tharau po alo in lan bok
Lorraine chuan a ko chunga thlarau sual hne thei turin an chung ko hun kal to te alo riat chu tir ve bok a pasal fanau te a hmanga ina chuan hne in Caroline chuan betseda thlarau chu a hne thei ta ni et chuan Roger te chung ko boina in tran na music box chu an museum a chuan a da lut le a